tunjum video chuan kumsang ni pasari kumati chwa French movie danglam le monom tak mai les deux mondes ti hi thira ngai thak hona hun ilo nei leng umyang Remy hi French pa oil painting manga eizong chini in anupui Lucille nen hian fa pahni nein nun nuam pa ngai tak amang me kani chum khat afate ain fiam pui lai chuan maktak main an thu thleng thutna chuan aron pil tariai re maya athau chuak ngal lol engtin ma phei chuan om zui lem lo ma se thil ton maktak ero chu aril ruwa ariak reifu ti chuan khamini changkhan maktak main thutlenga achu chahle hle lai te le khuma amu chahle hle lai te chu apil riai rei ta fau maya ma se in ham chuak thei hlau zel engtin em chuan ala om pha lem lo chutianga aom fo chan tur o mang chu angai tu angyal po in a she thei si lo chu wangin aswang to na le angai ruat na wang mai ni angain chotak khukin ala khuk pui chuang lawani tlai khat chu alem ziana studio omin tipal thil thu in tui her hon na tep chu a off theng hil hlau maya a studio chung zong zong chu tuin alo chim vek pha a thil mang hil zeu hote chuan anna tho zong zong te chu ti chevekin lemziak tlema lalak tlak om deute azon mek lai chuan maktak main chhuata chuan apil le tariai re mai hemi chum phe hi chuan ain ham chuak zo to der lo le ngal lui nuam le fal re tak maya chuan lo om da in chu hmuna chuan ni pathum a om bok nia reilo te hnuah chuan chu hmuna cheng ni om tak nam mak sak mel tak te chuan ron mu in an ron pan ngal Remy chu amang ang hle an man ngei don ani ti sha in ti ngai na shelo takin a hnung tol shut shut rungot chu vele tuya chuan pil le burin a studio chunga bok chuan a let le thei sham Remy chuan a thil mu le thil ton te chu angai ruat na le mumang mai mai an ni lo ti achiang to hle bok anupui Lucille chu thil omzia a shil ngal ta veka ma se ani ero chuan a oi saklo chu thushan a pasal hian aril ruwa mun alo chang to der lo Lucille chuan a boss Dr. Giller ne na anin ngai zon mek thule ama ne na chen dun adu thu a shil ta heu maile poi ka tilutuk ma se ka hlim na hi ka ngai poimo ve thawangai sia alati zui tepa off theng hilawanga a career a chiat mek lain anupuin arin omlo san thu a shil le mek to nia Remy tan chuan van puya chim ani hotang ma se adam zonga thil lak sham tumin Dr. Giller ne na anin karte chu zot zuin Lucille la chuan Dr. Giller chu in chunga alron shwailut zui Remy chuan puitling taka lodong songin andu du dana omdun a phal sak buka ni enge moti hnuah in son chwa jok atum thua shil bokani amang ang chuan a chung ti ho chu wa mu in Remy thu soite uluk taka an ngai thak chup lai chuan an ka zan pakhat aron lut lol chu pa chuan chu hmuna omte attention zong zong chu lavekin Remy thu soite po chu ngai thlatur an om to lo beidong takin chauka alu taringot chuti lai tak chuan thilmak le danglam tak athleng nia shiat na engemo tak nei thutin chik zoka an hoi kwal vel chuan zo te chu lai takin borua ka alo phar khong reng ti amuzui la in an khal kwal vela zo telem ang mai alo ni to Khawvel top ta emoti in riluchi ai takin achung te ho chu aw ngal chung chu vele chwa chu duble dul to in Remy chu apil le tariai re mai chanpui tu awve sate ma se omzia omlo chiang hlebok Khawvel dang daya chuan a omle ran to amit chu mengin ram hnuaya coffee maknen alouding teu mai ni ahma zon chu zo zelin nammak sakmel taktena ramsa anlo tal lai chu muin an puina awangen ve roi ma se an chong mangle chezia chuan an ho tu pa ber shai puar nan man nan tum ti chuman thiamin atlan chiat san ngal wangwang an ni po chuan zui ngalin Remy chu
mishing chen na khwani om taka chuan tlan chelutin puk chhunga chuan abiru zui tani chuti mek lai chuan Khawvel pangaya shwa kir le ni in athom shia a chauka lam ron pan achung ti ho chuan chauka ati nok vek awangin ti fai turin an lo nor ngal mol remi chuan athil ton chungchang chu soin achunga thil thlen dan maktak chu an shil ve takna a ma se tu maran oi saklo athil ton makle danglam lu tu ka wanga ni khoshilawa tluzui ve ngal remi chu doctor ne na shwai ni in remi yan achunga thil thlen chin dan a shil nu chuan doctor po chuan a oi sak big lo chiang hle a na thona studio chunga aum lai chuan a in lo ana pa ba ka a insurance agent le a client ho te chu ron kal khomin an hne na abanei te chu an ron ching hlom tlwar chuti lai tak chuan chung ho chu mithi angmaya khong le vek to hlomin an om ngai rangin an om le to angai te bukin remi po chhuata chuan apil le tariai re maya tang sate ma se omzia omle chuang lo avoi thumnan Khawvel danga bok chuan om le tani basket chunga tanga aron chuak che chu hmuna cheng mi puite chuan an lo lom mel em mai le ngal rei tak chung an lo nga to tu emo aron in lar ta ang mai hian ani heng ho hian remi hi an lo en ni thlok tur te chuan phutin remi ero a thlok theilo rap thlak si atira chuan chu hmuna cheng te ne na an tong in ang lo chuan in biak po ton na konga harsat na asiam na sa hle ma se chu mi pui ho chuan greenberry lo ei tirin chu mi hnu chuan maktak main tong chu anin shepo theita vek mai ni an zinga an ho tu pa ber chuan an Khawvela aron kal thin chan chu shilfe in sahel ei chin ram saro rum le hlo om tak zoten wang hian rei tak chung har sat na le buaina na men lo kan lo tok to china adu du te chu thatin a e mi mai chin ama awang hian hlo na hlirin kan khat to ani kan le khabu hlui to tak pakhata a in zia dan chuan Khawvel danga cheng mishing te che in heral hlo om zoten lakachang hian min chan him theidona chu wangin kan Khawvela hian Khawvel danga cheng tu emo anron lu ve theinan kar engi muzat liam ta chang khan pui thu na shang bein kan thei top kan lo chwa to a chu wangin nang hi zoten lakachanga min chan him tu tur kan chandam tu nge chu ini ti in ashil tani remi chuan oilowin chutiang tur chi kan ni lo min hayan yang ke chu kan ni lawang ti in pui chu atum lo hle ma se in chung sanga tanga alet ling zonga an khai nu chuan aril ru chu thak ve in ani ho pui chu remati ta shamani zoten tha dan tur ngai to turin room pakhata an khung sang zui bok aril tram chuan abula don po chula in eyatum chu vele Khawvel pa ngaya chuan kirle dain tu man athu soite chu an oi sak ngai lem lo boka athil ton te po chu a soi chuak pe to vel lem lo ani ti chuan library lama kal ngalin abuai na ma chon mek le akawa mo phurna lian tak zoten tha dan tur chu angai to na sa hle internet ate an zong ngota ma se chan na eng ma a mu bok silo engti khuna ange kha Khawvela khan akir le don ti ashat bok silo wangin atak sa chu ti chak tumin eile in chate chu an e in ngo chin abe se sa angein Khawvel danga chuan akir le tange a mangot ai chuan ama po a in ring tok ve to hle mi pui hoina achunga rin na an nga chu ti hlo cham adu bik lawani an ho tu pa ber chuan remi chu ngun nam chami te pe in zoten be dan tur thuron chatak tak a penwal bok remi chuan mi pui te chu mundanga in son lai lok ri turati in chu mi chunga an salau om zoten lo tha sak chu atiam bok chuti lain khomi te ho ero chuan man lai chang to a ngai dan a thak tak von nge verun lo nein bordar kalpel chu an ngam ta der lo bordar hi kan kalpel ani chuan chekin min deng ngal don an ti chuan remi chuan aden don lo tur zia lantirin
bordar chu avakal pel vel khomite ho chuan a hnung ron zui ve zelin engthil thalo ma a thlen tak si lo wangin anni ho po hian remi chu an chandam tu tak taka an pom nget mia to ani chena tur hmun dang zonga darkar fe an kal hnu chuan zotena chui shwai mi pahni te chu mu in anni chuan remi chu tolkir turati in an lo vo ni mase maktak main remi chuan engtin tinimoni pakhat zok chu tilum thein pakhat zok ero zoten nena zwal kau turin atlan ngal wangwang mipui ho chuan ruang chu la son ngalin remian khongein kalpui don ati chuan eyatana an buat sai don thuan shil remi chuan an chin dan chu mak ati hle a athinan tirimbok topsan ngal tura ati hnu chuan anni po in an sasang lau em la kachanga chanhim tu tur ti lung oi lo chu cha ti big lovin athu sei chu an oi vetani zoten le apol te chuan anni ho chu an ron be thuai don ti le indona achuak trep to ti thu chu shezuin Khawvel pa nga ya alet le hnu chuan remi po in indona a chet lak dan tur sang sang inzia na le khabu te chu chiar shinin a in buat sei na sa chin viawani apoi mo ber chu sipai te ti huai sinani ti sha in an Khawvela alet le hnu chuan khomi pui ho ma chuan thu soin an fui phur vela mi pui lam po in an support chaviau mai zan khat phei chu remi chu nula ho nen omdunin anni ho chuan ngai sangin adu le mamo engkim pek vek anin huam tlang he ti po a muthiam vek mase remi chuan ani lo zonga ompui chu adu ta haulo mangai na vanduain achan lo khana bum tok to mase anupui lusil chu ala mangai ema wangin tunen ma a hun mandun atum pha chuang lo bur ani inbeina achwa tak ma chuan Khawvel pa nga ya kirle in afa pamu tor te chu thla thlapin Khawvel danga bok chuan akirle ta an hoi vela indona chu alo chuak mek to ani ti shathiamin din hun chawle chezoka an om mek bok ti sha in a ho te chu mun sang lamakala biruri turin ashil ti chuan remi chuan le khabu a chiar china thil in ziak te chu atakrama ti hlotlin tum chawin chaw taka sipai mu hle ho chu tongkam na tak taka soi chia in an beng hlom thwaya an thin rim chuan man tumin an zui ngek chu vele ani chu thingkorong chunga biru in chuti lai tak chuan an hmel malam an mani beitura ron thok chuak vele te po ron thleng zui ve in remian a chai thin rim khomi te chuan remi laka an thin rim te chu an hmel ma te laka chuan shitha in mel ma ho mun thuma chena mun khat zet te chu thi ngalin adang ho po hlawin an tlan che zui tani chu awang chuan khomi te chu remi chunga hian an lom hle a an hero ang maya ngain an belo chau to ti chuan ram ruak hun rem le nuam taka chuan in beng bel zuin remi chu emperor ni ngalin arem shiat na le athil thiam sang sang mang chuan khwa chu a en kol chho zui tani reilo te hnuah phei chuan chu khomi pui ho te po chu changkang chho so to hle in an nun dan po atun lai chho sot viauta remi chu pathian ang maya ngai le cheibol ni in athu vet hle bok rin omlo san tu anupui tan po rin om reng pe to big lovin nupui ang deuh reuh type po anga ta fu mai chung ho zinga adu ber phei chu Mona Lisa stylin alem te azia sakvel chutianga tharuk chung vel zet Khawvel danga lal ani na chuan remi nun tak po thlak danglam na sa hle in anupui bialpa gilar ahma zonga engtin ma ati ngai reng lo te kha chung tlak tum tlat to in aswal sotin akut po aram viau to hunakal zela a hlotlin na chuan paswal le torot taka chhuah chhota zelin ami te chu chia hlo ang mai enin lal ashot ta hle thla engi moza chung remi swal na le atorot na te antor hnu chuan tuar pe ta big lovin aram mi pui te chuan helna anchok chuak chanta mi pui ho chuan
na kan thok na sa si kan tho phutok lo pek kan ni le box si lo kan khwa hian lal in changkang le ro pui tak tak kan ma mo to lo lal ini na angin imi pui te hian engtin nge nun nuam zo kan man ve theyang ti hi ingai to ve to turani nangma chin hai vu reng lo hian ti in an zawai changrualin remi chumanin khwa achangin an le not chwa ta mak mai le Khawvel pa nga ya akir le hnu chuan remi chuan achan pakhat chu mo in studio hon le adu thu soin apui na awangin tani Khawvel danga lal ani lai aingut kha chuan ani po azia om chho so to le a aklain pakhat delphin ne na anin ngai zon hnungat pheichuan anun chu apa ngai chho sot le to viawani mase delphin in avoi khatna na an kis zeu chuan Khawvel danga bok akir le ta dai mai khumiti ho bok chuan lo ko le in shil log na a thlen dik fam khim theinan zoten ber mai chu thatto turin an ti ani remi chuan an buai na lo in rol ve chu adu to lo hle mase zoten omna puk chunga chuan an da lui mak tho zoten nen chuan in bezuin a hne lo teu to hle bok mase a fei kho chwa chuan zoten sahwa ta tak fu in athita der mai le an sahlau ber mai zoten chu athito ti sha in khomiti ho pu an hlim ngei mai mase remi rin lo lutuk thil athleng don tatlat mai achan chu shillok na chuan zoten thatu chu tha ve tur le asa po e tur ani awangin ama remi ngei po chu ti hlum ve an tum ta ni lawin remi chu ram hnuai lama atlan chengal lelama Khawvel pa nga ya ale the to lo nan le an mana asa an e nge the nan doi le cham pual sang sang chamin khomiti ho pu an chang hlom hle reilo te hnuah chuan zon hu ni tange nge in ma se awani siamin tha ani ma cha chuan anula ni chin zinga pakhat chuan an doina artifact kangling hlur chu thur chhuakin tuya alo the thlak sak lo maya chu vele ani po Khawvel pa ngai lama damdo ina alo har chuak vele theitani remi ngai to a ronkal ve ve phatsan tu anupui lusil le abil nu ni me delphin te po in tongin anupui hluinen anin chenna ti fel alani lo ti sha in delphin chuan nai to ri lo atum bokani lusil po in remi chu nei liat le tumin kalola mangai reng che ti hi ka shet chuak to ani gilar khachu kathil ti swalian berani kha ina changpo in ka chwa tir to kalin kar hi siam thatle ka du ani ti in athlem na sa hle remi ero achepa ve tlat hlim rengang che ti ina kalsan mak Khawvel pakhat zo ka po zoten le hautila ka changa chan him tu remi laka anlom zia lan tir nan le choi moi nan remi lim chu lian takin anlo siam sak ve bokani ti chuan ni chin khan remi kha chepa kan lo ti man viawa apa rei vak lo nge moni he anupui lusil le fa te ho nen tuipui kam lama lo om ho le hor hor to fa te ti fa sha ai chuan ti in angai dam ve te poni mai theini sin to bera chuan remi chuan tv enin Khawvel danga a om laya monani sa style me chelem azia sak chu archaeologisten an mu chuak ti puangin historian te chuan lemziak chu asatlia ema wangin kumsom vela upa chau ani laya Da Vinci zia nge ani an rin thu an soi bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sila video top thlenga milo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule